Hmanlai hian mi pakhat Jasper-a an tih hi a awm a. Jasper-a chu kut dawh rethei tak a ni a, kut dawhin hmun hrang hrangah a vak kual thin a ni. Nikhat chu khawte takte pakhat thingtlang khaw kilkhawr deuh hi a thleng hlawl mai a. Kawng sirah chuan a kut chu dawhin nilengin a thu a, mahse tuman pawisa emaw eitur an pe lo. Vawiin chu ka van duai hle mai, eitur leina pawh ka nei dawn lo a nih hi. Zanin chu chaw ka nghei mai a ngai a ni. Eng pawh chu ni se, mut hahchawlhna tur hmun kan zawng phawt teh ang, a ti a. Tichuan Jasper-a chu kal zelin Pathian biakna hmun hlui tawh tak mai hi a hmu fuh ta a. Chulai hmun chu miin hun rei tak an tlawh tawh lo a ni tih hriat takin hnim te chu a bul velah chuan sang tak takin a ṭo va. Biak inchhung an lut chu Pathian nu lim hi a hmu ta a, mahse chu milim chu tuman an tifai ngai lo tih hriat takin a balin vaivut leh lazam te chuan an lo bawh paw thur a. Jasper-a chuan, He biakinah hian eng Pathian nge an biak chu ka hre hauh lo, mahse a hnawkin a bal si a. Ka mut hmain ka tihfai phawt a ngai a ni, a ti a. Tichuan Jasper-a chuan phur takin chu biakin chu a tifai tan ta a. Biakin kawta hnim sang pui pui te chu a pawt fai hmasa phawt a. Chung a hnim pawh te chu chawn khawm lehin Pathian nu lim bal paw tak tihfai nan chuan a hmang leh a. Chu milim chu a faiin a tle ta sar mai. Jasper-a chuan hmun phiah hlui tawh tak hi hmu fuhin chu biakin chhunga hnawmhnawk te chu a phiat fai ta vek a. Hnawmhnawk leh thil dangte a tihfai vek hnu chuan Jasper-a chu a chau ta hle mai. Milim awmna bul lawka buhpawl chungah chuan a muhil ta a. Mahse, beisei loh takin thil mak a thleng ta. Jasper-a chuan mumang neiin a mumangah chuan hmeichhe hmeltha em em mai hi a bulah chuan a rawn ding a. Tunge i nih? Engvangin nge saw milim nen sawn in in an em em? an ti a. Chu nu chuan, Jasper, he khawvela nungcha te leh thing leh mau te Pathian nu hi ka ni a. He biakin hi keima ta a ni a, rei tak chhung chu tuman an rawn tlawh tawh lo a ni. Nangmah chauh hi he hmun min tihfaipuitu awm chhun i ni. Chuvang chuan ka lawmthu sawi nan thil pek ka pe ang che, a ti a. Pathian nu chuan Jasper-a chu a rilṭam hle a ni tih a hre thei a. Tichuan, ip lian tawk tak khat tlatin buhtun hi a pe ta a. Jasper-a chuan, Ka lawm lutuk e, Pathian nu, an ti a. Chutia lawmthu a hrilh zawh chuan Pathian nu chu boruakah a tham ral ta daih a. Chutia Pathian nu a bo tak daih hnu chuan Jasper-a muhil chu a harh ta hlawl mai. A mutna bula buhtun an hmuh phei chuan mak a ti zual hle a. Ka mumang a ni hauh lo, engkim kha thil thleng tak tak vek a ni. Kha Pathian nu khan buhtun hi min pe tak tak a ni. Ti hi chuan rilṭam miah lovin thla khat chuang ka awm thei tawh ang, a ti a. Jasper-a chuan Pathian nu lim chu lawmthu an hrilh leh a. Tichuan, a ipa buhtun tam tak nen chuan biakin chu a chhuahsan ta a. Jasper-a chuan a dam khawchhuah nan kut chu a dawh chhunzawm leh ta tho va. Mahse, mite chuan Jasper-a'n buhtun ip khat tlatin a nei tih an hmuh chuan tuman engmah an pe duh lo va. Tlai chu ei hun a lo thlen chuan Jasper-a chuan a buhtun chu a chhum ta a. Chutih lai tak chuan mipa naupang pakhat kawr chhe zet inbel a re thei a ni tih hriat ngawih ngawih hi a lo lang a. Unaupa, min chanpui thei em? Khawngaihin i chaw kha min sem ve phal em? Jasper-a hnenah chuan a rawn ti a. Ka ril a chamin ni tam tak chaw ka ei tawh lo va ni, an tih chhunzawm leh a. Jasper-a chu inngaihtuahin, Ka chaw hi ka pek then ve chuan nitin chaw dilin min zui ziah ngei ngei ang. Midangte a rawn hruai ve leh ang a, he ka buh tun hi reilo teah a zo thuai ang a, engmah ka nei tawh lo mai ang, a ti a. Tichuan Jasper-a chuan naupang hnenah chuan, Ka pe thei lo che, he buh tun hi tun thla chhung ka rin tur a ni a, kei pawh ka re thei hle a, Engvangin nge nang nen hian kan insem rik ngawt ang? a ti a. Naupang chuan ngui takin, Ka rilṭam tih reh nan buh tun tlem teh chauh alawm ka dil che. A dawt leh ah chuan ka dil tawh miah lovang che. Min ring hram rawh, a ti a. Jasper-a chuan, Ka pe dawn lo che ka tih chuan ka pe dawn lo che a ni mai. Fangkhat pawh hi ka pe lovang che. He buhtun hi ka ta a ni a, tumah ka sem ve lovang. Nang, naupang tenawm, he hmun atang hian kal bo vat rawh, vawikhat mah min rawn zui tawh suh, tiin a hau ta hrep mai a. Duhamna leh mahni hmasialna chuan Jasper chu a khat ta a. Naupang chuan ngen nasa hle mah se Jasper chuan khawngaihna a lantir duh hauh lo. Tichuan, chaw te eia a chhut hahchawlh hnu chuan Jasper-a chuan a zin kawng chu a zawh leh ta a. Chutia a kal lai vel chuan a inralring hle a, miin a buhfai ip chu an chhuhsak a hlau a ni. He buhtun hi a thuhrukna hmun tur ka ngaihtuah a ngai a ni. A nih loh chuan kha mipa naupang ang khan mi hian min lo zui ruh ang a, Min ruk sak daih mai ang. Khawiah nge kan thur ruk ang aw? a ti rilru neuh neuh a. Chutih lai tak chuan thian dun lo ti ti hi kalkawngah chuan a tawk ta a. An hnen atang chuan thil ngaihnawm leh a bengkhawn zawng tak hi a hre fuh ta hlauh va. Mipa pakhat chuan, Thianpa, chu i hria em? Kan khuaah hian Lalnu a lo kal a ni, a ti a. A thianpa chuan, Tak tak maw? Engtin nge Lalnu a ni tih i hriat theih? an ti a. Chu pa chuan, A inthuamna te chu a fel faiin a ropui hle a, rangkachak leh silver tam tham tak kan khaw mipuite zawng zawng hnena a sem tur a rawn keng bawk a ni, a ti a. A thianpa chuan, A dik ang, Lalnu chuan kan khua hi chamin a tlak buak a ni tih a hria ang a, min chanpui turin a lo kal a nih chu. Enge kan la tih reng ni thianpa? Hmanhmawh takin Lalnu bulah chuan i va kal ang, a ti a. Tichuan thiandun pahnihte chu hmanhmawh takin an kal liam ta a. Chung thu Jasper-a'n an hriat chuan, Ka van nei hle mai. Lalnu chuan he khua a mite zawng zawng thil pek a pek dawn chuan kei pawh Lalnu awmna chu ka thlen ve vat a ngai a ni. A nih loh chuan ka chanpual ka chan mai ang, a ti a. Tichuan hmanhmawh tak chuan a kal ve ta a. Mite chu hmanhmawh takin an tlan suau suau va, Jasper-a ve thung chu buhtun ip chu a put tlat avang chuan a kal chak ve thei lo va, midang zawng zawng ai chuan a muang bik hle a ni. Jasper-a chuan, He ip hi ka paih mai dawn a mawn le? a ti a, mahse, Buhtun leh rangkachak ka duh kawp ve ve, engmah hi ka pahin ka hnutchhiah tur a ni lo, ka nei kawp ve ve tur a ni, an ti leh a. Lalnu chuan a thil hlu te chu Ṭamin a tihbuai mek khawp mipuite ṭanpui nan tiin sem a lo tum ve mek a. Mipuite hnenah chuan, In zavai khan a hmasak dan indawtin intlar ula, in hun lo thlen hun lo nghak hram hram rawh u. Ka rangkachak rawn ken hian in zavaiin a daih vek cheu ka ring a ni, an ti a. Chumi hmun chu Jasper-a'n a rawn thlen chuan a hmaah mipui chu thui tak an lo intlar tawh a. Jasper-a chuan. He buhtun ip hian min ti tlai vek a ni. Ka hun a thlen meuh chuan rangkachak chu a zo vek hman tawh ang, a ti a. Lalnu chuan Lalram mipuite hnenah chuan a mal te tein rangkachak chu a sem ta a. Rangkachak a ken chu tam hle mah se a zo chak hle mai. Jasper-a chuan chung thil an hmuh chuan, A ni thei lo, rangkachak chang tur chuan ka insawn hma deuh a ngai a ni, a ti a. A chhan chu mipuite chu thui tak an la intlar a ni. Jasper-a hmaah chuan a hma nia eitur rawn diltu naupang kha a ding a. Jasper-a chuan na takin chu naupang chu a pet a, an intlarna hmun atang chuan a pet chhuak ta a. Naupang te chuan chap chungin, Nangmah bawk maw? A na hle mai. Ngatinge khatia min pet thluk kher ni? an ti a. Jasper chuan, Nang naupang nin hlei, nangma thiam lo a nih kha. Ka hriat loh laiin i lo tawlh hma a, ka awmna hi min luah lan sak i tum a ni. Tikhan ka dinna chu ka nei let leh a ni, a ti a. Naupang chuan, Thu dik lo va ni, i hmaah ka ding alawm, nangmah aiin ka thleng hmasa zawk bawk, an ti a. An bula lo awm pa pakhat chuan, He naupang te hi a lo thleng hmasa zawk a ni tih ka hriatpui e, a lo ti vat a. Midangte pawh chuan, A dik a ni, he pa zawk hian naupang kha a pet thlu a ni, an lo ti a. Lalnu vengtu sipai chuan, Midang tana hnawksak emaw, thawm bengchheng i siam leh a nih chuan he hmun atang hian i chhuak nghal ang, Jasper-a hnenah chuan an ti a. Jasper-a pawh chuan, Ka hria e, ka tihpalh a ni, a lo ti ve mai bawk a. Jasper-a chu a thinrim hle a, mahse sipaite chu an awm ve tlat avang chuan lungawi lo takin mipa naupang hnungah chuan a ding ta a. Hun eng emaw chen hnuah chuan mipui tam zawk chuan an rangkachak chu dawngin hlim takin an hawng ta a. Jasper-a leh mipa naupang hun chu a lo thleng ve ta. Lalnu chuan, A van pawi tak, rangkachak tlang khat chiah a awm tawh a ni. Chuvang chuan kan dan ding lai angin a hmasa zawk mipa naupang hian rangkachak chu a dawng ang, a ti a. Jasper chu thikna in a khat ta a. Mahse Lalnu bul lawkah an din avang chuan naupang te hnen atang chuan a tharum hmangin rangkachak chu a chhuhsak thei lo tih a hria a. Fing taka chhuhsak a tum ta a. Jasper chuan, Naupangte, kha rangkachak kha insem ila, an ti a. Naupang chuan, Buhtun ip khat tlatin i nei tawh a. Bakah a hma khan eitur ka dil che a, pek pawh min pe phal lo va, i la hre reng em? an ti a. Chung thu an bula ding Lalnun a lo hriat chuan, Chutiang chuan thil a thleng tak tak em? a ti a. Jasper-a chuan, Lalnu a dik a ni, a lo ti a. Lalnu bulah chuan dawt a sawi ngam lo a ni. Lalnu chuan, Jasper, keimah hian eitur chu dil ta che ila, min pe phal angem? an ti a. Jasper-a chuan, Lalnu zahawm ber, teh reng mai. Mahse nang meuh hi chuan ka hnen atangin buhtun hi engtikah mah min dil a ngai awm si lova, a ti a. Lalnu chuan, Ka ti mai mai lo a nia, i buhtun kha min pe phal angem? A tam lam chu i phal zah zah a ni mai, a ti a. Jasper-a chu a inngaihtuah buai hle mai. Lalnu berin min dil chuan engtin nge ka hnial ngam tak ang? Ka va van duai tak. Rangkachak mai pawh ni lovin ka buhtun pawh hi ka chan dawn a nih hi. Ka pek phal zat ang ang min dil tho bawk a, tlem te kan pe mai teh ang ti chung chuan buhtun fang khat chu a ip atang chuan a la chhuak a, Lalnu chu a pe ta a. Lalnu chuan, Thil min pek phal zat a zirin nang pawhin i dawng let ve bawk ang, a ti a. Tichuan Lalnu chuan. Jasper-a chu rangkachak te tak te, buhtun fangkhat tiat lek chu a pe ta a. Jasper-a chuan mak a ti hle mai. Lalnu chu a kal dawn tih a hmuh chuan Jasper-a chuan buhtun ip chu kengin hmanhmawh takin Lalnu chu a um ta a. Lalnu khawngaih takin lo ding hram teh, buhtun tam tak ka la nei a nia, a za vai hian ka pe vek ang che, a ti a. Chutia Lalnu a umna lamah chuan Jasper-a chu tlu sualin a buhtun ip chu leiah a thla va. Buhtun te chu leiah an tla darh ta nuai a, a rangkachak buhtun tiat lek pawh chu buhfai zingah chuan a thla va, a tet em avangin a hriat hran theih mai lo va ni. Jasper-a chuan, Ka va han van duai tak, khawnge ka rangkachak kha? ti chung chuan a buhtun baw nuaih chu a hai a hai a. Chutih lai tak chuan a bulah Lalnu chu rawn kalin thawk leh khatah Biakina Pathian nu a hmuh angah khan a rawn inthlak danglam ta thut a. Jasper-a chuan mak ti takin, A ni thei lo, Biakina Pathian nu kha i lo ni reng a maw? a ti a. Pathian nu chuan, Ni e, nangmah fiah nan Lalnu angin ka rawn insiam a nih kha. Vawi tam tak i nun i thlak thleng theih nan hun remchang ka siam sak che a. Mahse, i hma i sial em avangin i hun tha chu i bawhpelh zel a ni. Naupang hnenah khan i buhtun kha sem ve la chuan i ip kha a zang sawt ang a, rangkachak dawng tur khan hma takah i rawn intlar ve thei mai tur. Chu mai bakah i buhtun kha tam deuh hlek min pe phal la chu rangkachak tam tak i dawng mai tur a nia. Mahse, nang chu i hma i sial em em a, i pek hmasak loh chuan Tuma hnen atangin thil tha leh malsawmna dawn let beisei suh, a ti a. Tichuan Jasper-a chuan a nunthlak danglamna hun tha chu amah ngeiin a hma a sial em avang chuan a paih bo ta a ni. Chumi ni atang chuan Pathian nu chu a hmu ngai ta lova, kut dawh rethei takah kir lehin A hma ang bawkin nitin kawng sirah kut a dawh chhunzawm leh ta a ni. A tawp ta. Awle, he channel-a thawnthu min lo ngaihthlak sak thintute zawng zawng hnenah thinlung takin lawmthu kan sawi a. Like leh comment te kha inthlahrung lo ila, a la subscribe lo te pawn khawngaih a min lo subscribe a, min lo share sak zel turin kan ngen cheu a ni e.